tiếp tục thế chỉ phải là viết của đây tuần tụi mà hian YouTube channel xem thật tan anh lệ việc là setting tool phải một điều khác mà chú antenna video hi minute som panga IRA post kan tu emo tin thumbnail kan ti YouTube application kan han luta YouTube kan han lut chia kha an thalak mo antenna film poni se thumbnail an da thumbnail kan ti chu poster te mai oh an thiam tin an turin poster alo oma chu mu nom mel khop maya hei chu kan en tiang tia thumbnail siam kan du ni chuan emo kan video post tu reng a khanin YouTube hianin phalna min pek phot lo chuanin tu du khan post ti ngot lo ni thumbnail te kan siam thelo nga tin video min som panga ai re kan post thelo nga chumi min phal sak tur chuan setting tur enable tur pathum awma ama sapera chuan standard features awma intermediate features awma chuan advanced features pathum awma chung ho chu phone number kan verify nga chumi zo chuan keima ni video emo kan ID hmang khan verification kha kan deal don ni chu min phal sak phot lo chuanin video kan tia thumbnail kan ti te video min som panga area kan ti te thumbnail kan ti te kha kan ta ngot thelo ni chumi atan chuan tu ma yan setting point mo de ma kan enanga hun khoral lowin screen record han kal meng ti kan screen record ta chuan kal ta a nei Google Chrome kha Google Chrome hin huanga Google Chrome ma hian kan lut anga chuan ta hian YouTube tin ka search sa a YouTube han kan lut to banga YouTube han kan lut anga chuan helai an hnuai lama hian kan profile icon kha kan hetanga profile icon kan hetanga kan channel khalon aron lang ta mo ti hian chuan view channel tia kha kan het leng view channel tia kha kan het lenga hetian kan channel churon lang ta ni hei kan logo nia hei kan profile picture chun ta chuan hela hi customize channel ti kha kan het leng customize channel ti kha kan het chia kha tian aron lang de ta na tian aron lang de ta mo hei kan banner chunia kan profile picture chuni ta ni chuan helai an hnuai lama hian he ta hian setting tura setting icon a oma setting a hian kan hetan kan ti lianing kan ti lianinga hei mo setting icon a oma hi kan hetang ti kan heta a hei hian ron lang de ta mo chuan heta hian a chung bera hian tuna hian general a oma chuan general a hian hei currency a intia US dollar ti na oma hei hi me dang la mangai lo ti khan om tok ro se a hnuai chi ami channel ti a kan hetanga channel ti kan an met chia kha heta hian basic info oma advanced setting oma features eligibility ti omani features eligibility at sir berami kha hela hi kan hetang lai kan het don ni helai kan hetanga hei en ula tuna hian standard features enable ain ti to amo chuan intermediate features amlia align eligible lawa online enable lawa enable lawa eligible ain ti ngota chuan advanced feature omni intermediate features le advanced features hi tutuma hian kan setanga chuan keywords pokha kan han chuan kan ta don ni intermediate features a khan kan hetanga intermediate features an kan heta a chuan an hnuai hian en ula hei verify phone number ain tiamo khala kan hetang verify phone number ti kan het tapanga chuan verify phone number kan heta a chuan heta hian text me the verification code ain tia indu chuan call me with an automated voice message point ini chuan heta hian text message kan du ni chuan heta hian kan phone number kan het don ni text message ka tia phone number ka heta kan hetanga chuan country number kha in het tel don ni +91 ti khan het tel don ni kha kan country kan India ram kan India ram code ania kha chuti lo chuan lo hre thei lawang India ram mi ini nge ni lo ti khan lo hre thei lawang phone number kan chunge ti khan hei phone number chu ka het ta tiro +91 ka ta telamo chuan an pa hin next kan het meng next kan hetanga next kan het chia kha heta hian enter your 6-digit verification code ain tia kan eneng
thei mo thei 6 digit 641636 641636 641636 641636 ha kan met chia kha hi submit tur khalun engwa mi mo hela hi ka phone number chu ni tan submit hi ka metang submit hi ka metanga phone number verified anh ti to hi mo hela hi phone number verified anh ti to a ti kan be kang x kan het to kang lom hak lo kang he ta anoi a hian setting ti kan het liang setting ti kan metanga setting ti kan metanga chuan general hian kan metang general ti kan omanga general ti kan metang an tot chia kan noi chia ka general ti kan metta a chuan hela hi kan met liang features eligibility ti kan met don ni features eligibility mo ni chin khan awlsam nu to kan ni chin khan standard features ti chia ka enable atro tuna chuan intermediate features enable anh ti to ni tuna anoi advanced features hi kan metang la kan met liang hi id mang te pon verification dana oma verify dana oma ma se video hmangin awlsam bera chu reilo te a kan ti fu chuan aron enable hal meng kan ti fu lo ero chuan har deuh mai the ni kan endon nia kan metanga ti kan met ta mo hei access features anh tia khala kan met liang lon bek le dia access features anh tia get advanced features anh tia chuan take a 6-second video of yourself anh tia chung bera khan achung ber hi kan met don ni achung ber kan tikanga kan an tik chia ka he next me tur lo hala mo next kan metanga chuan get email kan metanga kan met zo chia ka kan gmail a kan kal don ni get email ti kan metta a verify send you an email anh tia chuan hei mo hela kan metanga chuan kan thai chawanga hei start verification anh ti mo start verification ka metang an metta a hei hi I agree kan tiang tik tur pakata oma ka kan tikanga chuan agree ti ka kan metang chuan hei en ula an video hi mo ati dan hi second ruk chung khan video kan siam don ni heti hian kan hoyanga chuan heti hian kan hoi lenga dinglam veilam kan hoi hi kan petanga dinglam veilam khan amai nei verification meng ti khan kan zawa hei chiar ula kan channel a bak khan kan lut liang view channel a khan kan lut lianga khan anoi lama setting a he kan mit lianga chuan channel a khan kan mit liang channel a khan kan mitanga chuan features eligibility ti a khan kan mit lianga chuan helai kan mit le chinang hoi ber engtin nge verification kha darkar somni pali chung hak tura min ti khania he kan mit chia ka access verification anh tia kan mit chinang helai next ti kan mit liang get gmail tin khan email ka kan en le lo kang an ron thon thale nge thon thale lo an verification ngai le mai the ni hei du thale mai start verification ti kan mit lianga kalu le cha ti hian oma your video is in review mo a thei to chong lo your video is in review anh tia ta ka som ni pali chung ha ngai done ti khan ta ka som ni pali chung ha kan lo hak mai don ni kha chong kha tun tu ma kan thil ho the chu ni mai sela du to ole YouTube channel thar siam ti ta na enable tur pathum poi mo deu mai enable dar kan thil ho the chu ni mai sela tu na kan ti ta kha ama saber kha standard
features ti khan nia chuan a dot che khan intermediate features ti ania a pathumna khan advanced features ti ania advanced features kha ran video hmang khan verification anga ya wangin darkar somni pali chungkan lo nga kanga darkar somni pali pongai lo mai the tuna hian ka ti ta zana emo ko darkar khat ni nuwa po in gmail khan lo check ula verify lo chon lo thon mai o gmail hmang khan chuan khata kan lo enanga chuan chu hmang chuan verify to chuan video minute som panga ayat sei thui rei po in post thei to nga chuan custom thumbnail in da thenga chuan live streaming kha in ti thei bok don ani chu chan na em ani ha khan enable huna chuan in du to gen video khan post thei to nga chuan video post dan tur le keywords kha tun tuma hian array deuh to awangin keywords ero kha chu ale peka ka ti thei mai ton ni le peka clear turin kan lo ngai chang ri mai ton ni tun tan chuan khati song kha du to ke ka video try ti ya in log pui ni chuan in tangkai pui ni chuan min lo like sakalo min lo share sakula chuan ka channel hi in la subscribe lo ni chuan ka video ho hi tangkai na ma son na emo in lo in zirbel na in lo khang tangkai te ni ngai chuan min lo subscribe sak turin ka subscribe lo ta kan som bok a cheu tun tan chuan du to ke da thir tu jong jong te ale peka video tangkai tak tak kan mo tur chi ran clear ho le ton ni thir tu jong jong ten sa vain mang tha pe ku le